technical khovela kan lo lom le veka cheu tun tuma chuan kumsang ni som pakwa ati chua thriller movie Secret Obsession kan thir hole adon ani meche pakhat ahming Jennifer chu mi pa tu ti shat lo hiana uma ruasu noya anun na atan tlan chia in 911 kolatuma ma se atlang thailo chuta pick up truck var alam panarun tlana mu rualin chu hmuna tang chuan atlan chele ngal wata wantang in thiarna a lutin chuta chuan hlau thong tak chungin nabiru a tupa ina kongkhar tin en kwalai chuan engtin tin emotan chuakin akara atlan lu thei shama ma se chu tiang hun hlo omlai taka thleng thin angkhan akar pol chu anung thei ta reng reng lo thaphang taka abe non nuwa akar chu anung ve thei ta hlova nima sela kal chu atum lain kar chu nung zongin akal thunga akar chu kei bul mangin ahnunga kar loading nen chuan thlun zo maloni du than tur danga nei lawa wangin kara tang chuan a chuak le a vandoi thak takin atlan chiat na lama motor dang lo tlan chuan arun suwa ni khoshalavina omzui ngal ti chuan Jennifer ri chu damdoi ina shruai ngal ni in enkol ngal ani a chumhuna thokte chuan tunge ani sha theina tur idea ken tel lo thu an soi chutia doctor ten anun na chan him tuma an be lai chuan apasal Russell Williams saron thlengin anupui mu atuma ma se achunga lu phal sakani lo reivak lova narsin Russell nena chuan anupui Jennifer ri thil ton chuan athluak a khoi thule chu chuan amnesia thlen thu asoya aom zia chu khamiro surzana thil thlengemo anuna thil thleng to te chu engma a thei to lo tina ani atuka Russell Williams chu detective Frank Page hanen in mu in anupui chunga thil thleng chungchang an soiduna detective chuan chu tiang zan rei to tak ruasulai ni boxia ID po kenglova Jennifer ri chua chan chu a shedu ani Russell chuan anupui chu zan ria siam na tur bol lo le tura a chua thule chumi nuwa changa a chanchin engma a hriat zui to lo thu asoya tin annu pa in boina le in ti thiam lo na engma an nei lo thu asoi bok detective chuan Russell chu anupui kara bo thu shelin kar chungchang chu hriat chu masak phot atum thu asoya ti chuan a chu ma in Russell chu a business kar pe a anupui har chu avera bia ka du thu ashil damdoi ina ni engemoza da omnuwa Jennifer chu ron har chuakin a khumbula pangpar le thuziak a pasalina loda chu amua relote a apasal po chu aron thlengve ngala ma se anat na chuan ati hlau ta tlata apasal po chu a hre thei to lo chu wangin Russell chuan ama in mersha thatir na nein Jennifer Williams ani thu ashila ashiat na ana iliat le theinan an panni thalak a entir bok ti chuan hun khata na an lo tho dun to thin thu te asoi chuan Jennifer in hun kal to chanchin han hriat te chu nuamati hlea anu le pa te chanchin po hriat adu thu asoi chuan Russell chuan khonga ina mit menga Jennifer chu enin anu le pa te chu kangmei chuaka kumhni liamta a khan an thi dai to thu ashil chuti lain detective Page chuan ama zana motora Jennifer su tu kha zona alo zot ve meka driver chuan khati hun lai khan abul naya midang tu ma amu lo thu asoya ma se pick up truck vara mu thule chu truck chuan ke bul manga car pakhat athun zom thu asoya ama ngei po chuan truck var chungchang tu na a hre chuak chau chuma ka ti ruhle papakha tu ti shiat lo hi pangpar kingin Jennifer muturin damdo ina akala ma se narsin achung te chawina an tlo thei thu lo shil narsin tunge ani alo zo chuan chu pa chuan Jennifer accident zan na lo omve pakhat mai ani thule a that lo ngai ventura lo kala ni thu asoya apang parken tal chuan Jennifer nen thleng ngei sela adu thu soin a chuak le mai boka chuti lain hladeu taka tang hian rin hlel na nen Russell na lo thlir reng Jennifer po chuan Russell chu a ringin an in ngei chhota viau maya damdoi ina anilengin hun an mangdun ta thin ani ni engemoza damdo ina a omnuwa Jennifer chu chua phalsak ania ake aladam chian lo awangero chuan wheelchair amana langai thunga tiang hol turan pebok chumi nu chuan apasal Russell an tlanga an ina ashwai ho a an thlen vela in chu fan kwal puin chu muna an hun man dun thin dan te chu hria chuati ratumani atira chuan an in nei thalak a entir phota ma se in chung fangkwala a en kwal velai chuan achunga thil thleng du omlo tak a hret chuak le thu thina thil thlen dan dik tak engma a hriat chua theilo na chuan Jennifer ngai chu ati tha theilo
thil diglo engemutak omasiad na anei tlatani Russell an Jennifer tan ei tura siam lain detective Page ne na changko ladonga chu vele signal thazok aman the nan pona chuak ngalin detective chuan anupui cartoon thlenga an la mu chualo thu asoya pickup truck var munia insoi pani ten Jennifer car chu pickup truck var in ke bulmanga apot nia anrin thu ansoi chu Russell ashil Detective Pechan atuk dar som pakhata police station a Jennifer mu the a in be sei thu asoi chuan ina let hlim chawan nia wangin Russell chuan lo nial chu adu hle a mase andin munin azir miaw lo wangin detective ngen na chu apom maya ngai thung chumitlai chuan Jennifer in Russell chu a phone man chung chang le engthil nge an soi ti velte chu azota chuta Russell chuan rin hel thei tur tak hian thilpoi mo ani lo thule a na thona hmuna tanga ron kol an ni thu ashil dai mun khata na thok an ni thawa wangin Jennifer chuan rei tak chola la chu a poile poilo tur zota mase a pasal chuan Jennifer chu chung ko din an tumruala an thona company a chua san dai to thu ashila chuta a chian te chanchena zo po chuan in thara an inson lu atanga tu ma in an ron tlo to ngai lo thu asoi le zel ti chuan police ten a phone an la mu lo thu so in phone thara le sak tur thu ashil chuti elain a ma adam do ina pang parking a Jennifer tlo tu kha aron lang le a in chunga alu don chia ti a hnung lama arasala ron lang thutin pang parking a anupui mu atum na chan chu azota chuta rei po ngak lovin mi boro tak mai ani na chu aron tilang tanghala anupui mu tume mo biak tum tu te chu a mu theilawa wangin chu pa po chu na takena chutluwa a that tanghala ni ti chuan arwang chu ina ala in hnung lama a phuma reivak lawa Jennifer chu aron hara a pasal ko la tum mek lain hnung lama mi lo om chu awa mu ma se midang nelovin a pasalani ti a mu chuan chu tiang huna ama chawa hnung lama alo om chan tur chu a shelovin a shel hai hle atuk zinga chuan anupuin zo du anei ani ti shiani om tak hian Russell chuan zana amud hil theilo thu asoya Jennifer poin azo chunzom lem lo ti chuan Russell chuan khochunga chomele Jennifer phone thar le tura akal tur thu asoya alandan chuan Jennifer le detective Page te in mutir tur kha a thengil ni inalang detective chuan Russell chu ko la tum thina mase atlang theilo Jennifer chu mu nge ya du to wangin police database a Russell Williams ti mingpu in an in address azong hala mase magdeu chu tiang mingpu address mu tur om haulo chumi ania wang chuan a thopui te chu Russell cell phone number chui turin ashil tangala ti chuan a hnu chui na chu chunzom zelin nurse le damdo ina thok dangte awatlo hloma Jennifer te in address damdo ina an omlaya Russell na pe kha awazot chuti lain Jennifer chu ama chawin ina alo oma ahun ol chu Russell nena an thalak lui ho en nan a manga chutia thalak a en renglai chuan an in nei lai ami thla a aron langa a hlim le mase anui mel chu thalak pakhat a mu rualin atop chot mai chu thalaka Russell samrong chu a hnung dar thalanga langnen chuan a in ang tatlat lo chu chuan engemodik lo om tlata asiat na churon tinghetin in hnuaya Russell laptop chu hona tumta a mase password che sang sang ama ming nge a chut po chuan alu thei chuang lo reivak lova Russell aron thlengzuya chu vele rang takin Jennifer chuan ina en kol vel thu alo soingal ti chuan Russell an phone thara leisak chu pe in a on tanghala mase tlanga oman ni awangin signal ero aman theilo chuti elain detective Page chuan Russell an a in address damdoi ina thokte a pe ka khana wakala mase chu in chu Russell in alo ni ozong lo tin chu ina chengte chuan Russell William le Jennifer ti mingpu po an shen ngai lo thu an lo soi chu vele detective chuan a thopui te kol ngalin engtianga Russell khan damdoi in pan ngal thenge ani ti angai tu a achan chu damdoi in lam khan Jennifer chungte biak po na tur engma an nei lawani tin Russell phone number chungchanga khan officer chuan Russell an burner phone a man thule a chui theilo thu alo soi ve chi abok chumizan chuan Russell le Jennifer te nu panun an mangdon chi ati a Jennifer chuan hun kal to a chunga thil du omlo tak thlengkha a hre chuak thuta Russell ne na nu panun mandu nan tumpo chu a thul le ta ka wangle ama nu pui nge in a khoi po adu lawa wang chuan Russell chu athin rim thuta ashiat na anei le theina na thei to pa chu puila ya ama nu pui nge po a khoi theilo chu a hre thiam theilo ani
ni ma sela re lo te a athil soya wanga in thiam lovin ngai damadi le ngala in noya chukin a laptop atang chuan Jennifer chu a en thli thlai zui ta ani detective page apo in uluk taka Jennifer case chui zelin head nurse ne nan in bia a damdoi in bulvela pick up truck vara omlo shian nan CCTV en sakturin angen tin detective page chan mak atile mai ni ta bok chu Jennifer in ID kolmi asilovin engtin nge rasala khan apasalani ti damdoi na khana fiamai theiti hi ania mase head nurse chuan soife in damdoi in record buka a in zia dan chuan rasalan an pahni lan na chung ko thalak mu tirin Jennifer hnung zanga ta tu omchu asoi theini in ashil chu vele detective po chuan thalak en ngalin Jennifer in ahnung zanga ta tu ane nge ani ti chu afin fia chuti lai chuan hospital security hne tang email dongin a check ngala chu chuan a ril ruwa zo na lian tak omte chu a chang chiang hle video a alandan chuan chiat na thlen zana lo veten an soi pickup truck var chu rasela ta nge yelo ni atu ka detective pechan ta tu parlor verlo in thalaka ta tu design omzian chu azota chuta chupa chuan lo en fia sak ngalin Jennifer hnung zanga ta tu in chu mingani thule alenti na ani thu lo shil ti chuan detective chuan database a Jennifer ID chu azong thale in tuntuma chuan alas nema William Tilovin alenti in a thak sak thunga chu vele Jennifer chu achung tenen San Jose a an cheng hawani ti chuakin chu address lampan chuan a in khal chuak le tangal mase inawa thlen chuan in chu kalpo alo in kal thalo ti amua chuta in chunga alu rwal chuan in chu hun engemo chen lu alum to lawani ti asia thengal in chunga en gwalai chuan thilrim chede umai hi asheta a ava en chian chuan Jennifer nu le pa te ruang chevek to chu khuma alo omreng atu ka rasala bol ina omlain rin hlelna khal Jennifer chuan a wallet la in thugruwa ti chuan chuan lama azan ri abuat seina tur chome ale ngai thu soin rasala chu atir chuaka rasala achwa vela a wallet chu a en le ngala chuta chuan a driver license chu mungein alenti alo chuang kalmai chuti lain detective pe chapo chuan a hnu chui na a thozom vezela Jennifer le rasala te na tho na mun avatlo a chu huna na thok pakhat chuan rasala le Jennifer te chu in nei ma an na an ban san ve to thu alo shila tin staff retreat an nei lai thalak then khat a en tirbok chuta chia chuan thil engkim mai chu alang chiang ta wara Jennifer in apasal anga alo ngai ina shwai ho tu po kha apasal alo ni reng lo aming diktak chu Ryan Garrity ania an tho pui pakhat ve mai ni in Russell Williams tak zok po chu thalaka chuan alang vea chu Jennifer pasal diktak zok ania detective pe chuan aruk thei ang bera thudik haila na tumta ni chuti lain Jennifer po chuan alas name diktak a shiat vela chumi mang chuan Ryan computer chu a hong thei ta ngala chuta chia chuan Ryan an thalak a edit zong te chu alo kim veka amma a thalak alo mu to Russell le Jennifer te thalak edit lo po chu alo chu vele a pasal diktak nena an chungchang le hun kal to te a she chuak le ta a launa na satak anei chan po kha Ryan an nge ani ti a she chuak Jennifer chuan midang biak po ngala tuma ma se van duai thak takin internet aman thei that lo internet cable chu Ryan an alo chep chevek ani chuti lain Ryan a po chuan a wallet a thei ngilani ti she chuakin a let le ngala in lama Jennifer po in a phone in signal alo zong kwal ve mek bok chuta a phone chuan signal aman theilo nan Ryan an alo ti chereng ani ti a she chuak zui chu vele man mo taka tlanin Ryan an ruang aphum na bola tak a in chui tu pala chuta ahnunga Ryan alo lang thutin lungnen Jennifer chu achuwa ni khoshelovin omzui ngal Ryan an Jennifer chu aruma ashwaya aron har chuan apasal chunga engthil chiange ati azot chu zona adon rual chuan Ryan an ake thlun sakin mamodang laturin achuak le a relote a Jennifer chu ron har chuakin theito pin tal chua atuma reife abe nuwa ake thlun na chu aphel theilo chu vele room atanga chuakin garage aluta thilrim chetak a hrezui ngala akar chu garage Ryan an alo thukru dai to ani vanei thak takin kar chunga chuan a phone a mulo maya ma se relote a Ryan a aron le ta wangin kara chuan a biru ta top mai ani
Ryan an kar hnung a han hon chuan thilrim chetak lo chuan a kha a hriat ngala Russell Williams satak tak ruang kha kar hnunga chuan alo omreng Ryan a chuan hnuwa rang takin room a le chole ngala ma se a ke phuar bed le tura huna nei to lo wangin blanket in a khu ta topa Ryan an nen in biak na an nei lai chuan Jennifer in blanket a ke a khu tla chu Ryan a chuan ring helin hon a han tuma van nei thak takin chu ti lai tak chuan doorbell aron ri hlau mai tun chuma an in leng chu detective Page alo nia Ryan a po in du than tur nei lo ti sia in gate chu alo hon sak Detective Page chuan Williams ate chung ka name plate chu a hmungala ma se chu po chu mi a chuan a thlak chopani ti a shengal chu mai ba ka truck var thushatu tena an soi kha a hmu chuang ngal bok Jennifer in detective a hmu rwal chuan tran puina ngenin a kowa in hnung lama kal turin a shil ma se in chunga alu don chi atia a hnung lama tang Ryan an lo wa in ni kho shelovin omzui chu vele Jennifer po in huna nei lo ti she chungin tlan chia tatuma ma se Ryan a chuan a ruma bokada kirle ti chuan detective Page ching fel tura chuakin shriala a chumi hnuwa a ruma let le in Jennifer ku chu rek taken a ton sak ti chuan Jennifer in a hria chua thei tolo a hmanga atanga alo duruk thin zia te thlengin a shil fai ta veka Jennifer chu a duruk na arei to in a stok na sa thin hle a kumaliam me uchuan a achil hiala nima sela indule tir alo tum vena zong chu a thlon vek Jennifer in amma aya Russell Williams a thlana wang chuan Ryan chu a thin rim ta hlea chu wangin Jennifer in nu le pa Russell le midang tu po akong dala piang chu a that ta mia mai ani ani na taka chuan Jennifer po kha tha atuma ma se a hriat na a hlauti a hriat chu nuwa a that le talo chawani chuti lain detective Page chu freezer a kal nan na lo nia chua tumin theitop alo chu ave bok Ryan chu detective Page kar da sona tuila tura in noilama a omlain Jennifer in lighter mangin akut phuar na shrui chuti cha alo tum ve meka reife abe nuwa wane ithak takin a chuak theilo Ruma Ryan avalu le nu chuan khuma Jennifer chu alo to lo chuta Jennifer chuan hnung lama tang zoi muanga ron panin na takin Ryan luwa chuan a chua ni kho shelovin omzui chu vele Jennifer chu tlan che ngalin a thei angarangin leilo na chuan a chukla a man mo lutuk na lama alum thlange nge a ma se dam kho chu ange ya du na chuan tumru na a petla thung van duai thak takin Ryan aron harle a room kong khar chu ti chia in Jennifer chu a le tangal chuti lain detective Page po engtin tin mo freezer atang chuan a chuak thei shama Jennifer le Ryan poram noya in umin theitop chu in Jennifer chu Ryan hlatin atlan chezela ti chuan hnunglama chang Ryan chu be thutin thingfak nen avwa ma se tun tum chu omzia omlo amma a leilo na changa alum angchia khan alum le a chuta Ryan an aman nu chuan tha nge atum to ma se detective Page chalo lang thutin Ryan chu aron namson man chutia leichar an insual boy lai chuan Jennifer in silai lo chu in Ryan chu ka atuma ti chuan reideu tak atin nuwa Ryan chu akap ta pop maya voini aka non nuwa athita ni Khathuma liam nu chuan Jennifer po pangai takin akal le thei to a detective Page chavatlo in Page chuan hundanga a inson tur thu alo shil an in thaliam ma in detective chuan Jennifer chu Russell Williams le khan hu chi apea chu an na tho na hlui an ho tu pa hne na changa adonani Jennifer chuan lekha chu chiarin chu lekha a chuan Russell an Jennifer chu hunlo tura engthil po thlengdon ma sela a hmanga ereng tur thu alo in zia kani